Pasaltha dai buaia then sawmpangana ziaktu Becky pa. Pasaltha sang thu amatein an thlen chuan an sum hun vel chu salu hian a lo khat thep thup mai a. An luh chhuahna lamah khan khuan lo hawi lem lo bawk a. Chutiang taka salu ropui tak takin tar bung mai chu an lo hmu tel ngai reng reng lo a ni. Sum hmunah chuan an ding vang vangin rilru pawh ti harh sawng sawng thei hial a. Pasal tha duai loa chuan salu ropui zual deuh deuh te chun kawkin an beih dan chanchin a hriat ang ang te leh sa chanchin nei deuh te chu an sawi pah zel a. Zopui tlang pasal tha te pahnih pawh chuan ngaihnawm an tiin chil thli ta lo chauh chuan an lo ngaithla a. Inchhung atang chuan pasal tha sang thuama nupui chuan, Ngah nge maw khalai pawh chuan in tawi in tawi ni lo lut ro khai? A rawn tih chuan anni pawh inchhungah lutin Valupa Rualkhuma chuan, E, kan pasal tha chu enge an a tha zel em? An tih chuan puan zar phen atang hian, Aw hei a tlangval khawp e, ka e ka chhuak e tia hei kan inthiar lawk a ni, tiin an nu bawk chuan a rawn chhang a. Chutah Pasaltha Sangthuama chuan rum kawkin, Ka thin hi van rim tak em, de de dei dei. Patlinga pumpa khum Laizawla kan ek tu tu tak mai chu. Ka dam hun chu aw. Khang pawi che ho kha an bu zawl thleng a phin darh vek ka duh ni, a ti ngal ngal mai a. An inlengte zingah putar pakhat chuan, Pasaltha te nun kawngah hian khum Laizawla ek tih vel hi a tel ve tlat mai a. Chuti lo chuan an nun kawng hi a kim lo ve bawk a nia. Pasal tha nun kawng hi chu bum boh deuh asin. Lo ti ve boh bohin an nui ham ham a. A inthiar zawh chuan pasal tha sang thuam a kiangah thu hnaiin an ti ti chhunzawm a. A chang leh han nui leh hak thinin eng emaw chen an thun hnu chuan ruai theh pawh lo hun dawn ta a. Inkham lo tak chuan Lalin chun pan leh ta a. Laltual an thlen chuan mipui chu lo zi nuk nuk tawhin hmun remchang deuh lai chu melhin thut hmun an rem a. Eng eng emaw sawi pah chuan mipui che vel chu an lo thlir a. Chutih lai chuan Khuala leh Ringliana te pahnih pawh chuan rawn zawmin an hun hman dan eng eng emaw chu an sawi tlang a. Thang tura tawng chak rual u zawk te kiang hlir a khawsa sawi tur chhek khawl teuh tawh chuan A chek in chu hawngin a ri leh bual bual tawh mai. Rin loh tak mai lal hniang i lo lang ve nawlh mai chu mak tih hmel zet hian a lo en zuk zuk a. Lal hniangi pawh chuan rawn hmu ve vatin a rawn nuih sei a. A ngaih la thei ang ber tur chuan lo nuih letin A ha hmai bal lang lo thei ang ber tur chuan a lo nuih let a. Lo thleng thar lam an han tan tih chuan Lalnu, Pi Buki leh upa te chu leika sangah rawn chuang chhuakin Lal lehkapuia zu bel a duh duh khawn theih tura an hun tlar put mai kiangah chuan tlangaupa sapan ve tak mai, hmai bel kang nuau mai chu an au lauh lauh va. Khaih khaih khaih, lo ngaithla theuh ro khai. Lalnuin thusawi tur a nei a, lo ngaithla ang u. An tih chuan mipui pawh chu an reh nghal duak a. Chutah Lalnu chuan, Neibawi khua ka khua leh tui duh tak teu. Vawiin hian ka fanu thlahualna awmni kan kham a ni. Hetiang dinhmuna kan din theih chhan chu kan Zopui tlang pasal tha te leh kan pasal tha huaisen tak tak te vang a ni a. Vawiin lam khan kan sadawtin thiam hlatin hmangin bawkkhupa min thli rengtu Pu Vana hnenah lawm thusawina a nei a, han ti te tein Lalmuala mipuite chu an reh duk tawh mai. Kil khata mei talh lo talh lauh lauh pawh chu a ring duh hle mai a. Lalnu chuan, Tun tumah hian chung kan pasal tha huaisen te chu chawimawi ka duh a, khuala kha lo chho sela, An tih chuan mipuite chu lawmin an au nghal hluah hluah mai. Khuala lah chu a ṭi deuh dui mai a. Pasal ṭha duai loa chuan kal tura nawr sek sek takah chuan a chhuak ta a. Nuthlawi nguri, a ṭha ngurpui, tawrh har mi un tih ngei mai chuan rawn nul thuak thuakin, Fate rual lek mahni la parte an ti hnap mai chu A hre phak chu lo nui hluah hluah a. Khuala zak sen ṭawn ṭawn chu Pathlawi nun vela chuan a ban rekah dawmin Lal leh ka lam pan chuan a kai chho ta. Lalnu kiangah chuan khuala chuan ding zum zaiin Sekino chuan Lalnu kawmchar zu tui ber mai chu Lalnu chuan a lo pe a. Khuala chuan Lalnopui chuan dawmin tlem an in a. Lalnu chuan pe let leiin, Lalnu zahawm ka phu loh chawimawina min hlan avangin ka lawm e. Sa leh ral hma nei bawi khaw tan hian ka ding zel ang, an ti sup chuan Lalnu pawh rawn nui var var mai. Khual a lo chhuk hnu chuan Lalnu chuan a ban chuan pharin mipui ri hulh hulh pawh chu a reh leh nghal a. Tunah hian ka fanu pasaltha dai buai a lo kal ve thei lo va, ka fanu hian ama kut hmang ngeia siam chhawn tawn tirin a zu thlum tha ber a lo pe thung dawn a ni. Tin, pasaltha Sangthuama leh Mangcheu khawmi Zoeka te kha an lo tel thei lo bawk a. Anni pathum pawh hi nopui hlanin ka kut ngei hian chhawn ka tawn tir dawn a ni. An tih leh chuan mipui lam chu lo au ruih ruihin an phur lutuk tal vel avang chuan Lalmual te chu khu luih luih mai a. Lalnu chuan mipui chu ngawi tur an ti lehin an boruak sa hulh chu a khap dai zo ta mai lo va. Tlangau chuan darkhuang lianpui mai chu han chum tu vu hluah hluahin Mipui lam pawn ngawi leh ta duk mai. Chutah Lalnu chuan, Tunah Zopui tlang pasaltha, pasaltha Rualkhuma, pasaltha Thangtura leh kan khaw pasaltha Duailoa te kha lo chho sela, an tih leh chuan anni pathum chu Lalkiangah rawn chhovin Lalnopui chu an dawm ta a. Lalnu chuan ama kut zal ngeia siam chhawn chu tawn tir bawkin, Nizan khan a ralu pali lai mai kan hawn a, Pasaltha Sangthuama, Pasaltha Duailova, Pasaltha Rualkhuma leh Pasaltha Zoeka te kut zal a lu hlo an ni e. An tih leh chuan mipui hlim lutuk chuan la lehkha chu an chuan chim ta a. Pathlawi nun vela pawh a van karak zawngin a tla thal hual hual mai. Fatute chuan ruai hnah chun phah nghalin Hlim tak chuan an kil ta. An ruai nawite hmang chuan a phawk zual te chuan chhawng an hnawt zui leh a. Pathlawi nun vela pawhin tawrh har mi ui ngei mai chu malvar no lang haih haih hian a um duai duai mai. An va hlim teh reng em. Zan a lo thlen chuan Daibuaia chuan harh tih reng a nei ta lo va. Harh a hneina tawngvai bual bual mai. A hmui bula beng a han dawh ngial pawhin a thusawi chu an hre chiang thei si lo. Thangtura leh Valupa Rualkhuma te chu an ngaih tha lo hle tawh mai a, engti an tih vak ngaihna an hre si lo. Bawlpuiin a enkawl a an buaipui lai vel te chuan ngun tak hian an lo en ve ringawt mai a. Lalfanu lah chuan chang dang kan zai reng a rel thei lo. Lalthupekin Pi Hniari in lamah chuan an la chho ta nge nge a. Lalfanu chuan a khumah mut tirin duat tak chuan a enkawl a. Zan chu lo rei zelin engmah hmasawnna hmuh tur a awm lo vang chuan Zopui tlang pasal tha te chu an char ta a. Lalfanu pawh Daibuai kiangah chuan zal vein harsatna nei lo chuan chu zan chu an tling tla thei a. Zingkhua lo var chuan Daibuai chu eng harsatna mah nei lo le Danglamna nei miah si lo hian harh vang tak chuan a tho thei ta. A kianga Lalfanu tui taka lo muhil sek sek an hmuh chuan mak a ti hle mai. A awmna in vel te chuan en kualin a bo tulh tulh mai bawk a. Mahse a kianga Lalfanu thlamuang taka mut ve vang chuan ngaihngam leh thlahlel takin a kuah ta zawk a. A lo kuahna deuh nge ni? Lalfanu chu rawn harin, thei leh thei lo hian, Ka thaw thei lo a nia, a rawn ti tham ṭiak a. Daibuai chuan an thlah dul deuhin, Lalfanu chuan hmel hlim sar leh lungchim tak chuan an en a. I ṭha maw, pasal ṭha, ka van lawm teh reng em? Pialral min kaisan dawn emaw ka ti hman asin. Tiin a mittui chu tling pam mai a. Valupa Rualkhuma te pahnih pawh chu lo tho chhuakin dam taka an inhmu tlang leh chu an va hlim teh reng em. Lalin lamah chuan chhovin Lalnuin an hmel an hmuh meuh chuan a ni pawh a ri chel chul tawh mai a. Ekhai, pasal tha, dam viah mai lo tho chhuak leh chu ka van lawm teh reng em. Nimin lamah khan i thian pasal tha ho tei chuan Chawimawina an dawng tawh a. Nang zawng ka fanu chan i nia. Ani pawhin a vawikhatna atan Lalthuam famkima inthuamin a chawimawi che hi a hun ve tain ka hria, a lo ti charh charh a. Chutih pah chuan Pi Hniari chuan mitmei zauvin Pi Hniari pawh chuan Lalfanu banah chuan a kai a. Pindan lamah chuan a luhpui ta a. Lalnu chuan tlangau chu koh tir nghalin a ni pawh a lo thleng vat a. Lalnu thupek ang chuan Neibawi khaw mipui zawng zawng te chu Lalmuala kalkhawm vek tur tiin a au tir a. Mipui te chu Lalmuala lo pungkhawmin upa te chuan Pi Buki chu an zui a. Lal leh ka sangah chuan chuang chhuak thliah thliahin chutia an lalnu a thuam hlipa mipuite hma ding chhuak ta mai chu mipui pawn reh nghal duk mai. Chutih lai chuan Lal fanu, Lalthuam famkima inthuam chunga Lal in atanga rawn pen chhuak leh a kianga pasal tha dai buai lo chhuak chuan hmuhin mipui au ruih ruih thawm chu nasa tak a ni. Nei bawi tlang chuan au chim mai ang tih hlauhawm khawpin a nghing dur dur thei hial a. Nei bawi tlanga Lalnu nihna hawh lai lawk Lalnu neih bawi chu Lalthuam famkim nena a inthuam an hmuh meuh chuan chil thli far duah duah khawp hian an thlir a. A hmel tha tak mai te chu a eng phet phet niin an hria. A pian a mawiin a inkhai thli zaih mai si nen a Lalpuan ropui fual hnalh mai leh A sai beng beh te, a thi awrh mawi em em mai te leh a vakul chang tawn te, a hmel hlim leh nung sar mai bakah a sam chaw leng an thiar dalh dalh te chuan Lalthuam chu amah chei nan a siam ve reng ni awm a mawi a ni. Mipuite pawh chun lawmin an zau thau hle mai a. Lalsekino hnun tliang hlurh mai chu han chawiin chu pawh chu inhmeh hle mai a. Van chung nula leh lasi te meuh pawhin an tawmbuk atang chuan awt em em leh mit pawng zawr zawrin an lo thlir ve ngei ang le. Chutah mawi taka nui sang chung chuan a pasal tha voh bik, pasal tha Daibuaia chu nopui a hlan ta. Daibuaia chuan nopui chu lo dawm vatin a in ta kek kek mai. Lalfanu a van tui em em ve le? Tian nui hui mai chu mit tla dawn a hmuhnawm ti tak a lo thlir thup mipui lam chuan thum hum hum mai a. Ka theihna zawng zawng hi i tan leh neibawi khaw tan ka hlan e, a tih leh pawh chu tumah rengin an hre phak tawh lo. Lalei ka sanga ding te erawh chuan an hre phak a. Lal inchhung an luh leh hnu chuan Lalnu chuan mipui hmaah lawmthu te sawiin Kam tha chuan a thlah hlawm a. Ninga chauh cham tur a zin kha an duh aiin an cham rei ta sia. An haw ni tura an ruat chu lo thlengin hliam neuh neuh te an nei avang leh a patea'n hliampui a lo tuar ve nen Lalfanu pawh chuan thlah liam mai lo tum aw zawng lo mai a. Ni thum cham leh tur chuan an rilru chu an siam leh ta a ni. Tukthuan eikham chuan Lalfanu hovin Pasal tha liam tuar te kan turin an chhuak a. Zoeka chu kan hmasa berin Lalhniangi nen chauh chuan an lo awm a. Rin ai tak chuan a ni pawh a lo tha chak a, tiang hawl lo pawhin a lo kal thei tawh a ni. Chutia pasal tha te an lo lan takah chuan Zoeka chuan hlim taka lo chhawnin Rina lovin a hnuhnung berah Lalfanu chu a lo tel ve tlat mai a. Thlawh laia thing lu bul ang mai chuan che lo chang lo hian a thu tung awt mai. Meng bial kul chung chuan a lo en a. Lalhniangin pangngai taka lo dawnsawn tak erawh chuan ngai a awh ve leh ta. Thunhmun ten rem fel hnu chuan titi te an vawrh tanin Zoeka chuan, Hei hi maw Lalfanu hmeltha Neibawi chu, i hmel hmu thei a khuanu hualhimna ka dawng hi ka van lawm em? Hringfate kianga cheng ve tur pawhin i mawi lo ve a, tiin a kut chu an phar chhuak a. Nun hlutna hre lo pasal tha zo eka meuh pawh a mur chuai mai. Lalfanu, kei pasal tha chhiar ve tlak pawh ni lo hi, pasal tha tiin min ko ta sia, min ngaidam hram ang che, tih pah chuan Lalnuin a lo pek, chhawnbuk leh nalh zet mai chu an phawrh a. A hma dawhthlengah chuan an dah te tein hreawm tih leh inthlahrun hmel zet chuan ngaihdam tlak pawh ka ni lo, in duang angin ka chungah tiang cheu sawi lo chuan ka awm thei tawh lo va, Ka chhungrilah hian meipui al ang maiin min hliam na a ni. Inthiam lo reng renga tarkun khu bia dam sen reng ai chuan thil dik inhriat a, pialral kai mai pawh hi ka thlang zawk a ni. Han tiin an buaina chunga a inhnamhnawih thuk zia te, ama vang an buaina zawng zawng te leh a hun hman dan te chu hmaih nei hauh lo chuan an sawi a. Lal fanu rilruah chuan thinrimna inbu khuar mek a ni tih a hmel atang chuan a chhiar thei a. A thinrim hmai sen tan tan leh a mitmenga thinrim mitmeng lo lang te, a hmui an pet fan fan mai te chu a mawiin a inhmeh hle mai. Chutah rawn tawng chhuakin, Pasaltha, chu chu i chet dan a ni meuh maw? An tih khauh chuan Valupa Rualkhuma chu lo inrawlh vatin an pawi khual hoin an bum dan te, ama chhiatna tura ro an rel si zia leh a inchhir zia te, pawi pasal tha thah dan te leh Lalhniangi vanga chung chu ti nih thu te, Lalhniangi vanga ti ni mah se Lalhniangi tan meuh pawha a pawi teuh zia te, nunrawng pasal tha ten an chhungkaw chunga chhiatna nasa tak an thlen dan te leh Chu nunrawng pasaltha fa ten an thang a awh tir an tum zia te chu a lo sawi charh charh a. Daibuai pawh chuan Neihbawi khaw tana luchum ban chum huama a chet dan te, Lalhniangi hmangaih zia te hmang chuan a lo chhunzawm ve a. Chutah Daibuai chu rawn ding chhuakin, Kan pasaltha leh valupa ngeiin unau kan nih thu min puan sak tawh a. Chuvangin ka unau neih chhun i ni ang ngeiin Kei chuan ka ngaidam che ni. I inchhir a, i inlam let a. Chumi tifiahtu chu he thu zep lova i puang hi ni. Kan chungah rilru chhe put loh zia a lang chiang e. Tiin Lal fanu lam chu an en a. Lalhniangi mak ti leh beidawng hmel chu hlim hmel chuan a rawn thlak leh ta. Chutiang bawkin Lal fanu mitmeng pawh chu Zahngaihna leh khawngaihna thuk tak rilru pu ang a rawn lang chhuak leiin an tho hluai a. Ni e, a dik a ni. Ka pasal tha sawi ang khan i inlam letna chuan min ti tui ral zo ta. Hniangi pawh hian i chunga rilru put hmang hi thlak hlek suh se. Pasal tha a tawk e. He thu hi tunah la la hian tawp nghal rawh se. Tia chhawn chu lain Zo e ka lu ah chuan a tawn tir ta a. Chutah zet zawng pasaltha Zo e ka mitah pawh mittui a far zawi mai. Ka lawm e Lalfanu, han ti sapin hlim tak chuan an ti ti zui a. Pasaltha Daibuai leh pasaltha Zo e ka te chu phubala ngei tura intiamin engtik ni emaw chuan Tiaural a kai dun ngei chu an tum a ni. Chumi hnu chuan Pasalṭha Sangṭhuama pawh tlawh lehin hlim takin thukaw chang te an sawi a. Tlai lamah chuan Valupa Rualkhuma leh Thangtura tih loh chu Lalin lamah chuan an inzui chho leh a. Pasalṭha Daibuai chu Lalfanu chuan tih tak te a hauh tlat avangin Lalin lamah chuan a innghat zui dawn a ni. Laleika chuan thukhawmin an titi pawh tui leh viau tawh mai. Chutih lai chuan pasalṭha duai lo a fanu chu rawn tlan hlawk hlawkin, Ka pa, lo haw tawh rawh chawk an ei dawn a nia, bekang kan hmeh dawn, a rawn tih lauh lauh hnu chuan a tlan let leh nghal a. An zin kawng hau tak leh buai nuaih avanga a chhungte duh anga a la tlawh theih meuh lo avangin Daibuai pawh chuan chiang leh zuala zan lama tlawh kual chu a tum ta zawk a. Haw hun tura an intiam ni lo thlen chuan pasalṭha daibuai te pawh chu anmahni khaw lam pan chuan kir zai an rel a. Lal fanu chuan dan a tum nasa mai. Hmanraw chi hrang hrang hmang chuan a thlem cham chi a. Amah ngei pawh chu hmanrua tan te a inhmang hial a. Mahse, hmeithai fa mal a nih miau vangin a nu mal leh khawhar taka awm tur chu a dikin a hre si lo. Lalfanu chuan a rual a kal dan mawlh chuan zawng lehin, chu pawh chu amah chauh chu neihbawi tlang thut thei tur awm chhun a nih si avangin beisei loh eng emaw tawh palh theih thu hla a pi leh nu te chuan kal an rem ti si lo va, chuvang chuan an inthen rih mai a tul dawn ta a ni. Karah zan te riah leh an ngaih dawn avangin a chhuah lam pawh an hmanhmawh teh chiam lo va. Tukṭhuan ei kham vela chhuah zai chu an rel ta. An haw mai dawn a ni tih hriain Zing thang thangah chuan pasaltha zo eka pawh harsa ti chung chung chuan lal in a rawn kai ve a. Zing ni chhuak tang ut mai hnuaia lal lehka ah chuan an thu thap mai. Lal fanu pawh chuan a hmel a lungngaihna thuk takin phum ru chung chuan hmel hlim lan chhuah tir hram hram a tum a. An dang hnawn turin a zu thlum tha chu a lo sem bawk a. Lal hniangi chuan, Lal fanu, i pasal tha kiangah hian lo thu teh. Kei ka awm a, khatiang te chu ka lo ti mai ang, lo tiin Lal fanu pawh chu hlim luih tum hram hram chung chuan thun hmun a rawn rem ve a. Pasal tha te pawh chuan Lal fanu hmela lungngaihna inphum ru chu an hmuh hmaih lo. An awm te chu nuam lo rum rum zawk a. An boruak pawh chu a dul ruih tawh mai ni. An tum hun ai rei an cham tawh vangin in lam ngaihtuah lah a na hle tawh mai a. An boruak rit ruang reng tak mai chu Thangtura pawh chuan hrethiamin, Pasal tha zo ek, hetiang tak mai nula hmeltha inchhai thlu ngawt mai hi i van nei hle mai. Nge nia Zawlei di te i lo kawl reng zawk, An tih chuan Zoeka chuan, Nia, ka van nei ni mai ang chu. A lehlamah chuan keini pawh hi thingsei chhuak kan ni a. Ka pa leh Lalhniangi pa hi inkawm ngeih tak mai an ni a. Lal upa pakhat leh ka pa thingsei khaw pasal tha chu an inhmu thiam lo va. Boruak tha zawk hi beiseiin ka pa chuan Lalremtihna pawh la lem lovin pem a rawt ta a ni. A zan a zanin an chhuak a. Tum bik pawh nei lem lo an ni a, ka nu nen chauh an nih vangin ramhnuaiah ni thum ngawt an vak vai a. Tichuan Mangcheu khaw pasal tha ram vak te nen intawng palhin an ni nena inchhar ta chu Mangcheu khaw lamah an hruai haw ta. Tah chuan an inbeng bel ta a ni. Lalhniangi ten neih bawi tlang an kai ve takah chuan Mangcheu khaw thenawm a awm an ni tih an hriatin Lalhniangi pa leh a nuta pa chuan Mangcheu khaw lamah ka pa chu zawng chhuak turin an kal a, tah chuan kan intawng ta a ni. An tih bauh bauh chuan Daibuaia chuan, I nu leh pa te nen chuan hlim takin han intawng se tha tur a nia. Khang nun rawng pasal tha te khan engtin tak hun hmang zel ang maw? Sehchilh deuh nak chuan lo tiin a hmelah chuan thinrim hmel a hmuh theih hial a. Zoeka chuan, Ni e, keini pahnih kutah nge hian an tawpna chu a lo la thleng dawn a ni. Engpawh ni se tunah chuan lo dam sen ve lawl phawt mai teh se. An ti ve leh charh charh a. Pasal tha Rualkhuma pawh chuan dai buai pa tawp dan lungchhiat thlak tak mai chuan sawi vein a thu khar nan. Engpawh ni se khua nun nangni pahnih dam taka awm tir chhan cheu chu phuba lak tur in neih vang pawh ni mai thei ni. Hei rem takin in la intawng zui leh nghal a. A dam hin hauh phawt mai la. In tan phuba lakna kawng chu a la inhawng ve chek ang. Han ti ve leh dap dapin tuk thuan ei te hun ta bawk a an ṭin ta. Tuk thuan ei kham chuan pasal ṭha te chu Zopui tlang lam pan turin an inruam hman sauh sauh a. Zopui tlang pasal ṭha te kal liam tur chu Neibawi khawnula hmelṭha Lalhniangi leh Khuavang leh Lasi te duat rawn an Lal fanu te chuan kawt chhuah thleng an thla. Kawt chuan thlen chuan lungphun hlui tawh tak mai RCA kai that tawh te chu kawng sir tawn tawn ah chuan a lo tlar beng bung mai a. Chung lungphun kiangah chuan ropui bera inngai ang hrimin Seluphan lian leh ropui zet mai hi a lo ding bawk a. Chu Seluphanah chuan salu lian leh ropui tak tak te chu lo intarin Mangpuan leh Thangchhuah diar hlui tawh ṭet hrip hrep te chu a lo intar tel a. Chung ho zawng zawng ai chuan ka ropui zawk e ti ni awm hrimin a kiang maiah chuan phun chawng lian fahran mai hi a lo zar duai bawk a. A parvul chu tlantute chu hlim taka lo chiar nawk nawkin an kalna tur kawng lam chu an han thlir vang vang a. Laiking bel rawh chem chem kara kawng sir leh mual bawmin tuahpui leh vau te an lo vul bawk a. Romei zam te chuan ngaih la tawk lek hian a bawm paw chek mai bawk nen. Lal fanu leh pasal tha te inthenna ni chu ngai ngam lo ni awm tak hian boruak chu hnim ruih mai. Chung te chu Lal fanu chuan an thlirin a biangah chuan mittui a rawn luang ta zawih zawih a. Zah pawh dawn lo chuan pasaltha Daibuai chu kuah chawtin a insut ta hliam hliam mai. Aw, hun hian hmangaihna karah chuan nunrawnna lo va ngah si em? Mittui hmanga chelh din rual a ni si lo. Khawvel mawina leh hmingthatna te pawhin a chelh din rual a ni si lo va. Thianna kawl lo eng ta mai chuan hmangaihna kuh mum mek chu par chhuah tir hman lovin a hup bo leh si dawn em ni? Engah nge siamtu pawh hian hetiang leh tura hringfa te hi a lo duan a? Koh kir leh theih se, auh ruai ruai an nuam ngei ang le. Pasaltha Rualkhuma leh Thangtura te meuh pawhin sawi tur an hre lo. Ngawi reng chuan an lo en ve tawp mai a. Khawhar leh lungleng taka nipui thereng lo hram vang vang te chuan thlifim kovin lenbuang hna te chu a rawn ri seng seng a. Hmangaihna khurpui thuk tak a tang mek, thenna kawl engin a then hran mek te pahnih silhfen tlang hmawr te chu a suih fin chial chial mai. Tawrh har tizual tur tingin tawllawt lungleng pawhin phal lo, phal lo a lo ti ve lauh lauh a. Lalhniangi chuan Lalfanu chu a thei ang anga thlem lungawi tumin an bei ngial thin a, a beidawn thlak hle mai si. Lalfanu chuan, Zanin chauh aw, a lo la ti sep sep a. Pasaltha Daibuai chuan Lalfanu dawmna chun phelh sakin a biang nel thap maiah chuan an dawm a. Lalfanu, i kianga awm tluk a thlak hlelh hi ka nei lo asin. Mahse hriat ang khan, kei chu hmeithai falu bawk ve mai ka nia. I bula awm kumkhua thei ka ni rih si lo. Engpawh ni se ka va hawng a, nangmah lam leh tur hian ka lo kir leh dawn nia. Mi lo nghak reng ang che. An ti ve ngawt a. Lalfanu chuan, Ka pasal tha a nih leh le, tluang takin va kal ta ula, mi rawn lam leh ngei ngei ang che aw. Kha hei hi min hriat renga turin kawl tha la, i hmuh chang apiangin nun tui hal nangmah ngaia thinlung chau mek hian englai pawhin mittui nen ka lo nghak che ni tih i rawn hre thin dawn nia. Thang i chhuah hun chuan i thang chhuah diar khim tur ka hnenah i rawn lam anga, chuan hei hi i nu kutah min lo pek sak dawn nia. Ka pasal tha, mi rawn lam hun tur thlirin ka lo nghak reng ang che, tiin ama kut ngeia siam thin ha mawi zet mai chu an hmeh bel nawk nawk a. Mittui far zawih zawih chung chuan an nui var varin chung pasal tha te chu an hnung chhawn ta. Daibuai pawh chu Thangtura chuan a banah kaiin hmalam pan chuan a hnuk ta dawr dawr mai. An lan theihna hnuhnung ber kawi an thlen dawn chuan hnunglam chuan hawi kirin Pi Hniari leh Upa Arluawka te chuan an lo fin ve tawh a. Ban vai lap lap chunga Lalfanuin a lo thlir vang vang chu a va hmu thei a. Awmze nei tak chuan a ban han vai letin eng emaw ti chhung atan chuan hnutiang an inchhawn thei ta. Chutah Val Upa Rualkhuma chuan. Buaia, hei, nangni thian dun pawh pasal tha nihna dinhmun in luah ve ta. Mahse zir tur in la ngah hle mai. Neihbawi khaw tana in thawhrimna leh in sul hnu ten thlir chuan pasal tha tana chhiar tlak in nih zia chu kei pawh hian ka hai lo va. Chutih rualin hmeichhe pakhat vang mai maiin pasal tha te chuan kal an kham ngai lo. Hmeichhia te hian pasal tha tam tak an tuk tlawm tawh a, in hma hun hi fimkhur leh rilru fim tak pua thlir thin turin ka duh cheu a ni. Pasal tha te hi thihna hian englai pawhin min hnaih reng a ni tih theihnghilh ngai su, an tih chuan Thangtura pawh chuan, A mak a ni. Kei zawng mak hi ka ti tawp thei lo. Khatiang khawpa hmeichhe hmeltha leh duam kha van hnuaiah hian an awm theih pawh ka ring lo va. Chutih laiin nang lah i hmel chhe ropui mai si. Zo eka nena in infiam zan phei kha chuan i hmel chhiat zia kha i hnap thleng emaw ka tih khan thil i ei zuap zuap mai a. I mitte kha ba hrang mai. I chal te lah kha lawk luau mai sia. I sam te lah kha hrevin savawm tawm mawng ang chauh mai kha nia. Chuti nak a lain Lalfanu lah kha nangmah ngai na la chiap a la chiap mai leh nghal. I van neihna hi i ban phak loh thil a ni, a lo ti ve nui nui a. Daibuai lah chuan, Thangtur, ngawi mai mai teh, ka ban phak lo a awm ni se kan kha ti nang. Nang ha hmai bal kha i chhe fe zawk. Zo eka ka lo biang a, Lalhniangi kha a kian thei mai thei che ni. An tih chuan an in um leh ta khut khut mai a. Valupa Rualkhuma chuan, Khaih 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 in intin a palh ange, ka paw peih dawn der lo cheu ni aw, lo tiin hlim tak chuan an kal tlang a. Tuaipuia lunglen tlang hnuai zawn an thlen chuan chawfak hun vel a ni tawh a. Thangtura chuan, I pheichham manna hmun khi han tlawh leh kher i duh em? An tih chuan Daibuaia chuan, Chu, an ti thut mai zawng, an beng an tun nghal hra hlawm a. Tuaipui lunglen tlang lam chun hawi thap mai. Naute tap ngak ngak ri chu fiah tak hian an hria. Eng emaw chen an ngaihthlak hnu chuan Lal fanu aw ngei chu hriain, Ka pasal tha lo kir rawh, a ti lauh lauh mai. Vawi thum ngawt mai chutiang a au hnu chuan thawm pawh reh ta. Daibuaia chuan a mitmei hmangin a rualkhuma chu an rawn a. A ni lo buk nghauh takah chuan chu tlang lam pan chuan fimkhur takin an chho ta. Mahse, chu tlang an chuan chhuah chuan engmah hmun nei lem lo. Han hawi kual velin mak deuh mai hian Lal fanu nena an intawnna hmangaihna khurpui an daina lungpher chu a lo pawp tlang a. Tah chuan Lal fanu tawn lai lungpher chung nge a paihthlak chu a lo inphun vah mai a. A duah hluah mai leh nghal. A par te chuan Neihbawi tlang lam chun hawi vek bawk a. Chumi an hmuh chiah chuan Daibuai thinlungah chuan let leh tura turtu hi a awm tlat mai. Chutih laiin Valupa leh Thangtura te pawh a kiangah chuan an lo thleng tawh a. Chu pangpar mawi leh thuneih hmel em em mai chu an kal ve lai khan a awm hauh si lo. Mak tih chuan an en veng veng mai. Chu tlang mawi leh lungti leng vawng vawng thei. Sawi thiam rual lova thinlung chhunga hlimna thuruk thlen veng veng tu leh lungti leng veng veng tu chu a boruak tham vel dan ringawt atang pawhin hmun mak leh vo bik a nih zia chu a chiang hliah hliah a. Daibuai tan erawh zawng Lal fanu tel ve miau lo avangin hmun ruak satliah mai chu a ni thung a. A rilrua thil awm zawng zawng te chun sawi chhuakin a thiante pahnih chuan beng sikin an han ngaihtuah a. Chhan bul fuk engmah awm si lova han tawng pawng kir leh ngawt mai chu zahthlak an ti deuh a ni. Mahse, daibuai sawi hmangin kir leh chu thain an hre bawk si a. An inngaihtuah buai ve hle mai. Chutah Valupa chuan nuih huk pah hian, A nih leh le, i kir leh ngang mai teh ang u. Keini pahnih erawh hi chu khawchhung pawh kan rawn lawi ve rih lovang, an tih chuan Daibuai chuan phur tak maiin a kiang a hawi lo par, a kung ziding ber par mawi tak chu an thliak a. Chu chu a ipteah chuan khungin hlim tak chuan a inher ta. Tul a hriat tlat na thinlung pu leh phur ru ang reng tak si chuan kir lehin tlaini tlak dawn ruaiah chuan kawt chhuah bawk chu an inchhir thleng leh ta. Valupa chuan, Buaia, nangmahin khua chu zuk lut mai teh. Keini chu kawt chhuah hian kan lo awm ang e. Khua te kan nghah thim hnuah Pasaltha Sangthuama te in lam kha kan rawn pan ve leh mai ang. An tih chuan Daibuaia pawh chuan eng sawi tawh lovin khawchhung lam chu pan vang vang a. Laltuala thlen chuan mi eng emaw zat chu tuala lo pung khawmin mak ti melh chuan an lo melh thup mai leh nghal. Zak rilru ang reng tak chuan Lal in chu pan a. Lal in chhunga Lal upa te pawh chuan lo hmu vatin an lo chiau au sawt sawt a. Lalnu chuan. Ekhai, pasal tha i lo kir leh a ni maw? Ka va lawm tak em? Tiin a mittui chu far nghal a. Daibuaia chuan, Ekhai, eng ti tih tiai mittui tlak tak mai? Lalnu, enge thil awmzia hi? Tia an zawh chuan Lalnu chuan, Nia, pasal tha, in kal liam hnu lawk khan ka fanu chu pum a na vak mai a. Lalhniangi kha rawn zual ko vatin Tlangval awm remchang te tlan nghalin an rawn zawn haw a, thi lo a ruangin khuan rawn thlen a ni. Zu kal tawh khai. A lo tih chuan Daibuai pawh hmanhmawh taka chhuak nghalin Lalfanun dahna in lam chu pan ta. Inchhunga luh chuan Bawlpu leh Sadawt te chuan lo buaipuiin. An hmel en pawhin an beidawng hle tih chiang a. Daibuai chuan kun hniamin, Lalfanu, ka lo kir leh tawh nia. Heti tak hian min lo mamawh a ni maw? An tih chuan Lalfanu chu chau tak hian rawn mengin engmah sawi lo chuan a chhing leh mai a. Daibuai chuan a pangpar ah chuan phawrhin Lalfanu hnar zawnah chuan an dah a. Chu veleh Lalfanu chu chawp leh chilh chuan a rawn harh leh ta vawk mai. Chauh hmel zet hian, Pasaltha, engtin nge? a rawn ti tham tiak a. Chutah Daibuai chuan thlengpui chu lain a pangpar hawn chu an deng sawm a. Tui tlem nena chawhpawlhin Lalfanu chu intir ta a. Lalfanu pawh chuan lo lem dak dakin a lem zawh chuan a harh ta vak mai. Chawp leh chilin a pumna pawh chu reh nghal a. A mutna kiang chhuat laia Lalruanga dawi bur lo let phang mai chuan enin a nui sai mai. Bawlpu hnenah chuan, Pu Sanghlei, ka lawm e. I theih tawp i chu a. Mahse ka natna hi a damdawiin hre ve dawn si lo va. Sawi pawh ni la, in rawn thlen hun ka nghak thleng zo dawn chuang lo. Ka pasal tha, ka lawm e. Han ti hnapin, Lalhniangi pawh Lal fanu harh ve leh khan Lal in lamah tlan chho nghal a. Lal leh upa te chu thil awmzia hrilhin An ni rawn thleng thla pawh chu an hlim hle mai. An ri ta leh lu mai a. Pu Aithula chuan Daibuai chu a thiante chin an zawtin thil engkim a hrilh hnu chuan tlangval pahnih chu ko turin an tir a. Reiloteah chuan tlangval pahnihte chu Zopui tlang pasal tha te nen chuan rawn let lein Lalfanu pawh leika chuan a thu chhuak peih tawh a, an lo en thap mai. Daibuai chuan, Kha, Zopui tlang pasal tha te chu in lo kir leh a ni maw? Ramhuai ho in an rawn um kir cheu a ni ang maw? A lo tih chuan an nui dar dar a. Thang tura lah chuan, Nih pawh niang, the thu che hian a lo ti hlukin an nui a za tulh tulh mai. Leikapuiah chuan rawn kai vein an hun tawn mak tak mai chu an han sawi a. Chutian ti ti lai chuan tlangval pahnih leh pasal tha Zoeka chu Lalin pan chuan rawn chho bauh bauhin Daibuaia chuan Zoeka kal bai lauh lauh chu lo au a. Zoek, i bekin lei kha khawng palh hlauh ang e aw? a lo tih chuan Lalhniangi chu tlan thla vatin a zuk pui a. An lo thlen chhoh chuan Zoeka chuan hlim tak hian, Ekhai, pasal tha te u, in lo kir leh hlauh chu ka van lawm em? Hei ka thiante hi Mangcheu lama mi, ka unau neih chhun te an nia. Nichin deuh mai khan khua hi rawn kai a ni. An thu rawn ken te leh lal hnena hriat tir nghal tur ni pah fawmin thei leh thei lovin ka rawn chhuahpui a ni. An tih chuan Lalnu chuan, Aw, a lo ni maw, pasal tha, sawi nghal mai te rem em? Nge inchhung lamah kan lut dawn? An tih chuan Zoeka chuan, A, a rem lohna pawh ka hre chuang lo. Hei ka rawn kalpui te hi Mangcheu khua ka thian, ka kawm ngaihawm chhun te an nia. Ka ram chhuak ka thang rei deuh tak avangin mi rawn ngaihven a ni ber mai e. Neihbawih lam an rawn pan lai hian mi pali lai mai ralthuam keng hi damdiai kamah sawn an hmu a. An thusawi an hriat dan chuan Zopui tlang pasal tha te hi an lo chang a ni awm e. Vawiin lama an chan chhuah loh chuan naktuk lam hian tiau kana kal an tum ni awm tak a nia. An hmuh loh turin an rawn hel a, tichuan Neihbawi khaw lam hi an rawn pan ta vang vang a ni. Han ti charh charhin a sawi zawng chuan a ni pawh thin a rim a ni tih hriat tak hian a tawng tawp lam chu a sehchilh rap rap tawh mai. Lalmuala pumkhawm te chuan chu thun an hre zet zawng an ling hlar tawh mai a. Lalnu pawh chuan, Vei taka an va huang tau deuh vel e, eng ro nge kan nei ang le? han tiin Upa Aithula chuan, Kan va phing chil nghal mai dawn em ni? An lu kan hawn vek ang a ti nia. Thi fahnuk chhat an tlan chhiat hnu hman a, chuti zawnga ro ka rel e te an la tih chu, tiin a vai bel dawn chu an thei ri rup rup a. Upa Arluawka chuan, Ka thin han rim dan mai mai chu ka va tuar lo rua em? tia khel chuan beng thuk thukin lei ka chhuat chu an per tawn tawn a. Val Upa Rualkhuma chuan. Lalnu lo inrawlh ve ta ila rem i ti em? A'n tih chuan, E, rem tuk e, han sawi teh u, pasal tha teh u. Lalnu chuan a lo ti vat a. Chutah a Rualkhuma chuan, Chutiang te lo nih takah chuan hei, keini pawhin lu kan hloh lo chauh tih chiang reng mai a. Inkhaw lam pana kan lo kir leh chhan pawh ka chiang ta uar mai. Engpawh ni se, chet va thawh nghal rum rum chu thain lang mah se, kawng zah ve pawh kan kal hmain khuain min thin hnan dawn tih chiang reng mai sia. Zan thil te nih chuan kan tan pawh chet a harsa hle in ka ring a. Min lo changtute hma va inbarh luh ngawt mai chu Manil zuar ang deuh kan ni. Chuvangin pasal tha tlem a zawng intir ila, an chin te lo va thli thlai se. Naktu khaw en tikah mi sawm rual vel nang ching turin kan chhuak leng a, chu chu tha mai lo maw? An tih chuan ngun takin an sawi ho va. A rual khum a rawn nang a kal chu tha ber an hriat avangin pasal tha duai lova thang tura Khuala leh Valupa tlau hrang a bak a, pasal tha tawn hriat ngah leh hmang chang hria. Pasalṭha Kaplinga hona hnuaia kal turin mi panga chu kal turin an inthlang chhuak a. Pasalṭha Rualkhuma pawh chuan tel ve duh hle mai. Mahse, lal leh upa te chuan zan lama titipui an duh vangin zingkhaw en veleh chhuak turin Daibuai nen tlangval sawm rual zet chu an ho dawn a ni. A kal tur te pawh chu inpeih vat tura tiin an chhuak ta a. Aw le, tun tum then atan chuan khati chinah khan kan duh tawk leng a. Damte kan awm chuan naktuk zan lamah kan chhunzawm leh dawn nia.